Democratic National Convention an man mek Chanchin le Tramadin mun zia chho zel Chanchin hi elo thlir ho le zoi teng omyang US election sang ni le som ni intlan campaign hun alo her chhuak tangei maya mani in soi moi na hun midang soi chiat na hun alo thlenga ni ber maya Milwaukee Wisconsin nili o tur Virtual Democratic National Convention an tran veta a hian ti hati tam le don khop mai ngai dan in an lo na mani ngai dan soi chhuah theina hi democracy ram ni man hlana chu ani ve reng First Lady Hlui Michelle Obama chuan President Donald Trump kum som sari palimi chu US President ni tlin lo hul huala apua America rama buai na zakhuwa thlen tu ram mipui in kar hian thlaka in thendar na siam tu ram sum le pai din munti kho bo bo vek tu le mingau le mi hang in kar in ngir ngau na chok chuak tua apu thuta hlo maya America rama buai na chhum pui jing ti kiang tur chuan Joe Biden nge hi US President atan kan thlantlin nge yangai ani ati Joe Biden hituna hian kum som sari pasari mi ani Darkar ni o Virtual Democratic National Convention a hian mi chi hrang thu soi an lo record lok sa anan ti chuak phot maya New York Governor Andrew Cuomo poina ti dan pa nga yen President Donald Trump mipui na kap chiam le tani Republican Party ru kol lo ni thin Ohio Governor lo ni to le sang hi som paruk Republican primary Trump king ne lo kasich thu soi an lo record sa chu he Virtual Democratic National Convention a hian anti chuak poka ramle nam mangai na wangin Donald Trump hi kan do da langai ni anti hem mai ni chung thon ba du ngai lo President Donald Trump po chuan Twitter kal tlangin a chang hala he pa hi chak lo reng mi ania Republican ani lai poin a chak ngai lo fa Democratic ani poin a chak lo thowang atia November tha inthlannaah Joe Biden hi thlantlin ani vai chuan chanchinbu mite tan chanchin thar chhuah tur an haihchham chiang khopang mutchhuak reng Joe Biden hian mipui ngaihven hlawh chanchin thar ani ikhaw lovang ati bokani an thu hi angai nom don tran ta khop mai celebrities te zinga Taylor Swift relo kanom om love ani hi tongkam nei tam lem lo ani na a celebrities dangte ang boken Donald Trump adu lo na a aw chhuah pui veta a Twitter lama president hi aron kap veta sak mai Donald Trump hian president atan kan du to lawani ti hi chiang takina in hriani aron tia thunei na le thil ti theina chel tu hani thei don phot chuan America mi pui te hi annun na der thong taka da po poyati der lo mai ti in Taylor Swift hian Twitter lama Trump hiaron be na sa ve hle ni Taylor Swift hian Donald Trump a support lo zia le vote pe ka tum lo zia chiang kuang tak mai ti lang nga he hian Democrats lama lo ni ti ati chiang ta hle mai hetia ani na lo puya apu ti mayang a soi chet kwal chiam ba ka vote thak tura an dik na le him taka an vote thak na tur kong dal tuma Donald Trump hi apu tel hlo mai boka politics thilami abenga the to chuan eng thil thama hi mu thei ngai lo ti angvel ani ve ni hi kan hre tur chu Donald Trump hi a conservative riau mai hi nia hei wang hian tun lai milar celebrities tam takte hi chuan an lom vak lo hrim ani ama Taylor Swift chu po ni lo milar ho ti mayang film star le singer ti angvel ho hian an ngai na lo khop mai an duang ti sak atum ve lo bok mani kan hriat angin tur nai khan Rolling Stone le Linkin Park te point an hlawh te chu campaign na mang to lo tura hriat tirin ati luya ni chuan thu boy siam sak hiala an lo vo to ni kha te chuan President Trump chanchin tha hi hriat tura loi hi awang thei khop maya video masalama kan soi to ang khan a che theyang bera chhuah hi media te tum ber ani ome Melanie Trump kai adu lo ti angvel mai te chu an chhuah yei oi du mai zela Indian Express lamin thu thang an chhuah nun bera chuan Kamala Harris hian India a anute hne na coconut lo chuke turina hril ani oma hei hi atong kam phe na eng chi ange om
englam huin nge hetia thua soi ti hi clear tu tenin lo ngai tu chhun zom don nia kei chuan a soi tum om ang tur han ngai ruat dan vak pu ka thiam lova comment lama in rin dan thei to khan ron tho khom te u tin Israel news lampoin Judami pasala ani thu an lo chuan na sa ve hle mai bok President Trump hian anaw Robert Trump kum som sari le pakhat mi asun hlim lolania in rin ni khan President Trump an atlo thu te chuan athi ti thu te ba media te hian an ron tar lang kem khop mai heti lai hian makdeu main CNN Trump puyan fake news ati anti-Trump media ati ho khan polan ron siama Tramadin munan ron da sang vele ta khop mai CNN survey poll sian key election som panga siamin battleground state a Democrats Joe Biden chu point khat chawin President Trump ayala sang khet chawani ti anon tar langa national poll la chuan Trump ain Biden hi point li chawin a sang to bokani ani anti-Trump media lampoin hetia anti chuan an thla phang ru chuni ngei don hi CNN national survey siamna register voter a za som nga in Biden a za som li paruken Trump an thlop ni nan tar langa President Trump le Joe Biden in kar hian gap atlem to hle ti nani chu kan riat tur chu June thapol sa khan Trump and Joe Biden hi point som pali ngotina thlau dor an te ni kha CNN survey hi okas ni som pani le ni som panga in kar an nei ani mela Biden a poll te le Trump puya poll te hi anin thau na hi point li chaweni ta hetia Democrats lamin point li lai mai advantage an nei hi battleground som panga Arizona Colorado Florida Georgia Iowa Maine Michigan Minnesota Missouri Nevada New Hampshire Ohio Pennsylvania Virginia le Wisconsin ate an ni hloma an mani mi mal Biden le Trump puya hrim hi chuan point khat chawin heng battleground state som panga hian anin thlau to nin an ngaya polls la khom tu dang heng ABC News te Washington Post lamten nimin lama an siama chuan tun Sunday nia Wall Street Journal poll anga te khan point som bor velin Trump hian Biden hi lap halo angin anda ve thungani heng state som panga hian Trump le Biden ate in thlau na hi point khat chawani chuan election boruak hi sang chho tak se engtin tak ang chho zelang mo battleground dang heng Florida te Pennsylvania te Michigan Wisconsin le Arizona te hian an la in bei le fe dona June thla khan kum som thum panga le somruk pali in kar Joe Biden a tran tu khan tuna chuan Trump malam an hoi le tlat to ni in alanga tuna an din hmuna hian Trump hian chung mi te zinga za som nga paruk zet a hawa Biden hian za som li chaw a muto ni in an ngai ani hetianga polan zir chian na atanga atlang pui thwalan danin Mizoram mipui tamzok te pu Donald Trump puya hian din mun tha a chang chho hret ni in alanga kan hnung thatir lama overall din muna za som sari le paruk chawa in tran kha tuna hian za som riat panga a kai chho le to antiani ole thir tu te no thir zel awangin in chunga lom thu kan soi ngal boke